Hindi zirna bung sam ni na ilo tan le tong ule tun tuma hian athupuya ziak zirna ka hantia consonants te vowels te le an signs te ahman na hun kan hriat lo kha olsam taka kan hriat thei dan tur kan zir ho don ani hemi hmang hian in tu te in fa te in nau te in lo zir tir don nia consonants hi hindi in vyanjan ti ania vowels chu swar ti ania signs chu matra ani kakalo shapatila entirna han petaila consonant chu mishring fu ka kim engkim khoi thei ei thei in thei mu thei hre thei thilpo adu du keng thei anga lo chan ta ila kakalo chin chia rang ro o vowel chu ma nia che thei kal thei ngai tua thei mu thei hre thei ni ma se ban bul ang ni in engma akeng thei lo thung chu lo chin che ula vowel chuan engma akeng thei lo tin sign chu thil nung lo ama engma ti thei lo anga lo chan le ta ila entirnan pen te chok te thil engkim kan man thin ho kha sign chu lo ni ta a thil nung lo ken chop ngai ken lo chuan ama tang kai na nei lo ti na ni chu sign reng chuan keng tu tur consonant ama mo nge ya ama thuin engma ati theilwa vowel le ro chuan engma keng theilo ma se ama in thu anei ve a adu du dani na om thei tin sign reng hi a om zon thiang lova a in dotin a om theilo ani consonant dot chia English vowel kan ti a e I o u kan tiang ho kha a om chuan sign man nge turania vowel man mia lo turani achiang em o consonant dot chia English vowel a e I o u kan ti ho hi a om chuan sign man nge tur ani vowel man athiang lo entirna pakhat han pelokila achungkhi han en wang ula chalai e ti ania ti chuan cha hi consonant ania eng sign ma akeng lova chu wangin cha ringot kan da a adot le horop chu la ania chu wangin la kha kan ziak puma chu mi zo le a chuan sign alo om ta a sign thluk na nei kha alo om ta a consonant dot chia a e I o u a om chuan sign man tur kan ti awangin ta hian a sign kan hmangani a dot le a zo chia chuan English vowel a I kha lo om ta a ti chuan sign a om zon theilova sign chu thil nung lo ani wangin engma keng theilova chu wangin ama a thu nei ve ma se engma keng ve thei si lo vowel kha kan hmang ta ni ti chuan a top bera e kan hmule ta a ta hian sign nge man tur vowel tin kan lo buai thina ni mai theya ama ero chu ama chia om hi hindia vowel kutbul kan ti khani a chu wang chuan kutbulin engma ken theilo wangin a top bera po hian vowel hindi vowel thoka kan man le angai ni a chan chu vowelin engma keng theilo sign a keng theilowa consonant po keng theilowa a vowel pui po keng theilowa chu wangin a hran ve in vowel kan hmang ti na ni chu hi en le chinila han en wang ula athumal hi chuan omje hran ani lem lo amai ro chu ziak zirna ani wangin tiang hian karon da a le a chan na enang o ama saber chu consonant ka ania kan ziak ngal phota adota consonant ra lo om le a ra kan ziak le a
consonant dota English vowel a e I o u engemaw bera om chuan sign man ngei tur kan ti angin ra dota mi chu o sign kan hmang ta a chumi dot le chuan English vowel mi tho u Hindi u kha alo om ta a ma se sign om zon theilawa tin sign chuan engma aking ve theilawa chu wang chuan ma nia thu nei na nei ve vowel kha kan hmang ta a u vowel kan ziak ta ni atop bera a alo om le ta a ma chi ami hi vowel u kan da to a ma se vowel chu kutbul ang ani kan ti kha chu wangin engma aking theilawa chu wang chuan Hindi a vowel kha kan da ve le ta ni kan hre thiam em o adot le hi en le lokang heta hian sign om zon a ang hle mai han en mai khi chuan a mai ro chu heta hian sign om zon lova kan chiar don poin ka i ki ja i e g e ti turania i te kan ti mai choti i kan ti mai kha khami sign kha chu an nei tu ama keng tu malama zel zia ani a tuna hian i te sign kan hmu khi an nei tu akeng tu chu ja ani a chu wangin a om zon lowa a in tot dan chu ka i ki ja i e g e ki g e ani engemaw hre thiam lo zo bel du emaw kan om chuan ka contact number a po hian min lo zot thiang kalome